Ni chhuahna lamah bung 12na ziaktu Zama Chawngthu chu veleh a rawn luhpui a thianpa chuan au ruai ruai chungin mi rawn bawh phei a tum a, ka chet dawn lai takin Master Bangsam chuan chupa hmaiah chuan a lo hnek chawrh mai a, chupa chu chhuatah a thal nghal tawp a, a tho leh chu a lu a hai tih hriat takin a pai nawk nawk a, chu chu Awnsani chuan pan pheiin back spin kick hmangin leng nawlh khawpin a va tlawh a. Chu veleh kut beng thawm a rawn chhuak a, kei chu inher zawkin Muay Thai posi ka la zui a, ka inring viau a ni. Mahse, min beih tum awm an awm loh avangin ka inthlah dul leh ta a, Master erawh chuan chaw a lo ei zawm mawlh mawlh thung a. Chutia min beih tum awm an awm zui loh avang chuan Awn Sani nen chuan chaw kan ei zawm leh a, mahse chaw ei a tui tawh hauh lo va. Kan tho leh thuai a, kut kan sil zawh hnu chuan Awn Sani chuan a kik tluk pa rawn tho leh lai chu na zetin a han kik nawn leh hram a, a banah kai vatin inchung lamah ka kai chho zui ta a. Master pawh chu kan hnung lawkah a rawn lut ve a, Awn Sani chu melhin i che tha viau e a rawn ti a, kan nui zui dar dar a. Tedim khuaa kan thil tawn te, helaia kan thil tawn te chu sawiin kan nui ham ham reng a. Master chuan room hrana riah hi a tha dawn lova hriatna ka nei tlat mai a, ka rawn insawn mai ang e, room luah man erawh chu kan pe tho dawn nia a ti a, kan lo rem tih viau avangin a room lamah a lut phei a, kan bungrua zawng zawng chu a vaiin a rawn la phei vek a. Room kawngka dal zawng takin mutna a siam ta a, Master chuan, Rotung, India pawisa hi nangin kawl rawh khai, kan hmang thiam tawh lo vang, a ti avangin ka kawl ta vek a, a vai chuan cheng nuai thum chuang a nih ka ring. Awn Sani nen chuan kan mu dun leh mai a, kawng laka kan riahna apiangah zan tin kan mu dun a, vawi khat mah sex kan hmang hauh lo thung a. Hemi zan pawh hian sex hman lam hawi miah lovin kan inkuah muhil a, zankhuain buaina nei lem lovin kan mu thei a ni. A tuk zing karah chuan mi ei hmain chaw kan ei a, kan ei kham hnu chuan kan bungrua chu motor ah kan hlang a, Master chuan petrol lei turin min tir a, a awmna ka hriat bik loh avangin hotel a hnathawktute hmeichhe pakhat chu min hruai turin ka ti a, kan kal dun ta a, a lo hla lem lo va, litre 40 bawk ka lei leh a, min hruaitu chu cheng za ka pe a, a lawm lutuk chu a mittui a tla hial a, kan let leh hnu chuan kan insiam fel a, kan tlan chhuak leh ta a, tumah kawng zawh chawp ngai lovin Khawzawl lam kan pan a, tuipui kan pelh hnu chuan kawng a lo zia deuh a, kan tlan tluang viau a, Khawzawl chu tlan pelin chhun laiah Kawl kulh khua kan thleng ta a, Kawl kulhah chuan thingpui dawrah kan chawl a. Mandalay lama kan ei thin ang kha engmah a awm loh avangin Awn Sani pawh chuan a awm ang ang chu a ei ve mai a, a ei tlem thei khawp mai. Thingpui kan inzawh hnu chuan Kawl kulh atang chuan chhim lamah kawng te reuh te ah kan tlan ta a, kawng a te si, a kual nasa thei bawk si, motor dang nen kan intawk ang tih a hlauhawm khawp mai a. Mahse Master chuan motor khalh a lo thiam na ngiang mai a, motor dang kan tawk miah lo bawk nen tluang takin Chhawrtui khua kan thleng ta a. Chhawrtui khuaah chuan kan motor chu kalsan a ngaih tawh dawn avangin kawn zau lai deuh biakin awmna bul lawka in pakhat kawtah chuan kan ding a, kei chu inchhungah chuan lut vatin Kena lo awm pa pakhat hnenah chuan an kawta motor dah kan duh thu leh ni sawm ai rei kan kalsan tur thu te chu ka va sawi a, a lo phal viau mai a, motor dah a rem thu ka va hrilh leh hnu chuan Master leh Awn Sani chu an lo chhuk ve a, kan bungrua te chu kan hlang thla a, innei tupa hnenah chuan. Ka pu, van chengpuia kal tur kan ni a, kan bungrua te hi kan keng zo thei dawn lo va, inhlawh a min ken sak thei tur tlangval pahnih min zawn sak thei ang em? ka ti a, chu pa chuan, Lo thu ula, thingpui leh kurtai hi lo ei ula, ka va zawng ang e, a ti a, a chhuak zui ta a. Chupa chhuah hnu chuan bel um deuh maia thingpui sen hang a lum chu no pathumah ka thli a, a sen tur khui mai si a, Master chuan a la a, a in mai a. Awn Sani erawh chuan a melh a melh mai a, kurtai hmeh a thingpui sen hang ka han in leh thei chu ka lawmin kan khaw thlen thuai thuai ka chak phah hle mai a. Master chuan, Rotung, hetiang hi in in thin em ni? a rawn tih chuan kei chuan thingpui sen hang a nih thu leh a hmeh chu futui chhuan khang atanga siam kurtai a nih thu ka lo hrilh a. Awn Sani nen chuan tui ti vak lo hmel puiin an in ve ta mai bawk a. Inneitupa chhuak ta kha a rawn kir leh a, a rualin tlangval pahnih Hmel fafu ve tak tak hi ipte pui ak a, slipper bunin an rawn kal ve bawk a, chu pa chuan heng mite hi an hman hla ve a rawn ti lang lang a, chung tlangval te chuan min rawn hnaih a, thianpa hlu eng ang nge min pek dawn a rawn ti a, kei chuan van chengpui kan thlen hunah cheng zahnih ve ve ka pe ang cheu ka lo ti mai a, an lawm hmel khawp mai. Kan inbiakna chu Master hnenah chuan ka hrilh a, Master chuan hepa hnenah hian kan motor lo veng turin hrilh la, a lo ven hnim theih chuan kan hawn hunah a rin aia tam pawisa kan pek tur thu hrilh rawh a ti a, kei pawh chuan ka hrilh zui ve thuai bawk a. Master chuan bungrua kan ken tel loh tur te chu motor chhungah a dah vek a, a kawngkhar chu a kalh thlap bawk a. Chutih lai chuan kawn piah deuha dawrah chuan ka phei a, sweet pocket an neih zawng zawng chu a vaiin ka va lei zawh sak vek a, kan khua a sem turin tlangval te chu ka ah tir a, chung tlangval te chu kan bungrua kan phurh tir a, thuamhnaw deuh hlir a ni bawk a, an phur dun luk a, a rit lem lo thung a. Chawhnu her fe tawhah chuan kan motor dahna inneitupa chaw min fun sak nen chuan kan chhuak leh ta a. Ke a kal kan ni tawh bawk a, Awn Sani chu tiang ka sah sak a, ama bag te reuh te chauh chu a ak a, a kal ve thei viau a. Pheikhawk sneaker dum a bun a, kekawr tlawn fan thei tight lam deuh a ha a, kawr ban tlawn pahnih a hak thuah bawk a, a lu chu puan pan tein a tuam a, a hmel chu kan kalpui tlangval pahnih chuan tha an ti ngang mai a, a hming te min zawt a, ka ngaihtuah nghial hnuah Sani a nih hi ka ti ta ngawt a, ka thianpa hi Mandalay khua a kungfu thiam ber Master Sama nih hi ka ti leh chu an hlauh hmel khawp mai. Chhawrtui khaw tlangval pahnih chuan keini aiin an phurit zawk daih nain an kal thei em em mai a, an kal zung zung a. Thingmawi tlang lawn liamin khaw thim rualin Zotui kan thleng a, chutah chuan Chhawrtui tlangval pahnih chuan mei an chhem a, kan chawfun chu phawrhin kan ei ta a. Kan motor dahna pa khan chawfun karah sarep rawh a lo dah tel a, artui chhum hmin sa pathum a lo awm bawk a. Kan ei zo vek a, Master chuan sarep rawh chu la ei ngai hek lo. A tep chap chap a, a hang tui hle mai a ti a ti mai a. Artui chhum hmin sa chu awn sani chuan a ei a, a tui a ti vak lo nain a ei zo tho va. Zotui atang chuan kan kal leh ta a, khua a thim tawh avangin meichher kan chhia chhawrtui tlangval pakhat chuan torchlight a lo keng a, an pahnih a kalna chu a en thei viau a, keini chuan an hnungah meichher kan chhi thung a, awn sani chu ka rin aiin a kal thei viau mai a, kal reng ta chu ka sana bun laiin zan dar kua a kawh rualin kan khua van chengpui kan thleng ta a, kan kalpui chhawrtui tlangval pahnih te chuan khawtawn tirah chuan Pu Chhunthanga te in an han zawt chawp a, lo chhangtu chuan kan awmna thlang lawk in thumna kawng thlang lama awm chu. Pu Chhunthanga te in a nih thu a lo sawi lang lang ri chu ka hre thei a, chu lam chu kan pan zui leh ta a. Chutia kan in hmun pangai a, in tha tak a lo ding chu ka lawm hle mai a, ka mitthla ah khama leh nanga an lang vang vang mai a, hmuh leh an chak awm khawp mai. Min hruaitute pahnih chuan kawngka an kik a, inchhung lam atanga lo chhawntu chu ka nu aw ngei a ni. A lo la dam tih ka hriat chuan ka khur zawih zawih a, ka zau thau a. Awn Sani kutah chuan vuanin ka hmer nawk nawk a, kawl tawngin kan in a nih thu ka sawi zui a, a lo bu nghat nghat a. Inchhunga kan han lut chu tapchhakah ka nu leh pa an lo thu dun ran a, tapah chuan mei an tuah alh hluah hluah a, thukah chuan bel lian deuh hian eng emaw an lo chhum so bawrh bawrh bawk a, chaw ei dawhkan an lo nei ran a, chutah chuan bati alh pawr vak lo pakhat an lo chhi bawk a, current awmna khua ni ve tho mahse Zanin hian current a awm lo a ni awm e. Mandalay khawpui nen chuan a inang lo ngei mai. Ka nu leh pa leh min hruaitute chu an inbe bawrh bawrh a. Ka nu leh pa hmel chu ka han en a, an lo tar ve tawh hle mai a. Midang tumah ka hmu lo chu mak ka ti deuh hlek a. Ka nu leh pa te pawh chuan chutiang huna an ina kan thleng chu mak an ti hle tih ka hmu thei mai bawk a. Kei chu engmah sawi lovin ka ngawi reng a, thingpui sen hang no khat ve ve an inhnu chuan min hruaitu pakhat chuan min rawn hnaih a, Rava a rem chuan pawisa chu min pe mai la, kan kir leh nghal mai ang e a tih avangin ka pawisa ah chu la chhuakin cheng zahnih ve ve ka pe ta a, an lawm ngei mai. Lawmthu sawi mawlh mawlh chungin an chhuak zui leh ta a. Kan inmang tha zui ta a, kei chuan Master leh Awn Sani te bulah chuan call tawngin ka nu leh pa ngei an nih thu chu ka hrilh mawlh mawlh a. Chutia min hruaitute an kir hnu chuan ka nu leh pa te chu ka hnaih a, thlasik lai tih takah a vawt vur mai a, Awn Sani leh Master chu ka hui a, tapchhakah chuan meilum aiin kan thu ve ta a, Ka nu leh pa te pawh an inmelh ralh ralh a, a tawpah chuan ka pa chuan, Tute nge in nih le? a rawn ti ta a, kei chuan ka pa chu ka en vang vang a. A bek sam lo thuak ta te pawh chu ka hmu thei a, ka nu pawh ka kal bosan lai ai khan a lo tar hle tawh nain A mitmeng erawh a fiah tha hle thung a, Master lam chu ka hawi a, Master, ka nu leh pa te hian min hre tawh hauh lo a nih hi. Ka insawi pawp mai dawn e, ka va ti a, ani chuan, Sawi rawh, insawi pawp vat a tha e, a lo ti a. Awn Sani chuan ngawi rengin ka nu leh pa te chu a melh ran thung a. Ka pa thu ran mai chu ka melh a, ka pa chuan mak ti hmel takin min en bawk a, Ka nu chuan kei leh ka pa chu min melh tawn ve bawk a, nu thinlung mit zawng bum a har a nia nge, min rawn hnaih ruak pahin Rova Rova Rotluanga i ni tiraw? a rawn ti ta mawlh mawlh mai a, mi rawn bawh rawk rawk mai a, kei chuan ka nu chu ka lo kuah a, Ka nu, i fapa Rotluanga kha ka ni e, ka han tih chuan ka nu lawm lutuk chu a tap nghal rawih rawih mai a, kan thawm chu dim ngaihna pawh a awm tawh lo. Ka pa pawh tho vutin min rawn bawh ve rawk rawk a, Rova, Rova, i ni ngei a maw? Min tih der lo maw? a rawn ti bah ve nawk nawk bawk a. Kan ri ta chel chul mai a, kan pathum chuan kan inkuah a, kan mittui a tla zawih zawih hlawm a. Chutia kan rik tak lutah chuan kan thenawm ho an rawn lang zui nghal tak tak a, chutia kum ruk zet liam ta a, thi bo daih tawh a an ngaih ka han kir leh ta mai chu mak an ti theuh a. Mizote tih dan pangaiin hre lo leh hre lo chu an inzawt nuk nuk a, rei lo teah kan inkhat hung chuan an rawn pungkhawm ta mai a, ka nu leh pa bakah thenawm nu ho ka hmel hriat sa te chu an lo tap ve hlawm bawk a, Awnsanin hnenah chuan Awnsan sweet kha lo sem rawh khai ka va ti hram a, ani pawh chu mawng rit hmel takin a tho va. Ka bag a sweet pocket chu a la a, pakhat te te in Nui var var chungin a sem kual ta a. Chung lo kal khawm ten Awnsani hmel an hmuh chuan an hawi ka hau zel a, kei ang bawkin hmel tha an ti a ni. Awnsanin sweet a sem zawh hnu chuan ka ding a, an ngawi ta thap a, an mit erawh chuan Awnsani lam a hawi theuh thung a. Ka chanchin chu ka sawi zui ta a, Khama leh Nangan min hruai dan chu sawiin Falama kan awm zui dan te, Mandalay khawpui lama ka awm dan te chu a tawi zawngin ka sawi thuak thuak a, a tawp lamah chuan hei zan a rei tan a, kan la inbual lo va, kan nula kalpui pawh hi a chau khawp ang. Naktuk chhunah a thei thei lo kal leh ula, kan inkawm leh dawn nia, ka thiante hi Sani leh Sama an ni a, Mizo tawng an thiam lo va, Kawl tawng leh Sap tawng an thiam a nia ka ti zui a, kan thenawm khawveng te chu an ṭin darh ta hlawm a. Thlasik lai a ni bawk a, kan khua chu vawt hle mai a, Tuisika inbual chi rual a nih loh avangin Awnsani inbualna tur tuilum ka siam sak vek hnu chuan a inbual zui ta a. A inbual zo chu vawt tiin a khur hlak hlak a, a dawtah Master chu a inbual ve leh a. Kungfu thiam nih hi vawt tuar chakna a ni lo tawp a niang, an khur dun hlak hlak a. Ka thiante inbual hlanin ka nu hnenah chuan ka u Muani leh ka u Pianthanga te chanchin chu ka zawt ta a, ka nu chu a tap zui leh nghal mai a, ka pa chuan aw thian hrawk hrawkin ka u Pianthanga chu an lo vahna ah thingtluin a vuak avanga a thih tawh thu leh ka u Muani chuan khawhai lamah pasal a neih tawh thu chu hnuk ulh tleuhin a sawi charh charh a, ka u Pianthanga a lo thi tawh tih ka hriatna chuan min ti chau rawih thei hial a ni. Ka u Muanin pasal a lo neih tawh chu ka lawmpui hle thung a, ka thiante pahnih inbual zo chuan meilum an rawn hnaih sawt sawt a, an khi tha a, vawt an hre ve viau a niang. A tawp berah kei chu ka inbual zui ve ta a, Chutia kan inbual kim meuh chuan ka sana chuan dar 20 a kawk der tawh a, mahse India ram aiin Burma ram hi an sana hi darkar khatin a hma zawk tih ka hre sa a, zanlai a hnai thuak tawh tih ka hre ve tho mai. Ka sana chu ka herh tha a, master pawh chuan a herh ve nauh nauh a. Ka pa te khum chhaka khum pakhat awmah chuan awn sani chu kan mut tir a, keini master nen erawh chuan chhuatah kan mu thung a. Ka thiante mut hnu chuan ka nu leh pa chuan min ko leh a, tap chhakah chuan ka lu a kut nghatin an tawngtai dun a, kan mu zui ve ta a. Awn sani bula ka mu lo chu ka kim lo huin ka inhria a, ka muhil thei lawk lo va. Ka u Pianthanga thingin a vuak laia a mang an dan tur te chu ka ngaihtuah a, ka khawngaih hle mai a, a rukin ka mittui a tla hial a. A tuk zingah chuan keini ho chu kan tih than a ni bawk a, chau viau mah ila ni chhuah rualin kan tho va. Ka pa te kawt kawngpuiah chuan kan pathum chuan taekwondo exercise kan han ti rual thap thap mai chu mi kan ko khawm rang teh e. Min en huang huang mai a, rei tawk kan tih hnu chuan kan duh tawk a, Awnsani chu inchhungah a lut ta a. Awnsani a luh hnu chuan Master Bangsama nen chuan Muay Thai exercise kan ti leh a, Wing Chun lam kan ti leh bawk a, a tawp bera karate kan tih leh hnu chuan kan duh tawk ta a, kan insilfai a, meilumah kan thu ve ta a. Ka pa chuan dam taka kan inhmuh leh lawm nan arpui tui lai a lo tal a, buh nen a lo chhum pawlh a. Chu chu hmeiin puar takin tukthuan kan bar a, Master leh Awnsani chuan tui an tihzia an sawi uar khawp mai. Tukthuan bar kham mi reh lai chuin ka thil hawn chi hrang hrang chu ka phawrh a, ka nu leh pa te chu ka pe ta a. Ka u Piana leh U Muani thil tur ka hawn sak erawh chu anmahni an awm ta lo bawk a, ka u Thianghlima te nupa chuan an chang ta thung a. Ka u Thianga nupui Zuali chuan tlawr zetin lawmthu a sawi a, ka nuih a za ru deuh a, ani hi chu kam tha khua a awm ang mai hi a ni ve hrim hrim a, a tawngkam chauh na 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 hi chu tha tak a ni. Ka pa chuan Rova sum nei ila zawng vawk leiin i lo haw leh hi i thla hualin ruai kan hreh tur a nia a tih chu Master chu ka hrilh chhawng a, ani lah chuan pawisa kha tam deuh pe rawh, inkhuaah hian hmanna tur a vang hmel em mai a lo ti mai a, ka pa hnenah chuan Ka pa, kan khuaah kan ei tur, vawk lei tur i hmuh chuan kan lei ang a, khawtlang huapin ruai ṭheh ang u ka lo ti a, ka pa chu lawm hle mai a, vawk zawng turin a chhuak zui ta a, ka u thianga te hawn hnu chuan ka nu chu ka ko va, ka pawisa kawl nuai khat zet chu ka pe a, a vai erawh chuan ka pe duh chiah lo va, Rova a va han tam em em ve, engzat nge pawh ka hrethiam phak lo ve, a ti a ti mai a ni. Keini chu kan thuamhnaw a bal hlawm tawh si a, Master leh Awn Sani chu ka hruai a, Dildung tuikhurah insu turin kan kal ta a. Heng hun lai hian kan khawpiah lui ngalrawh lui hnar kinah intek siamin gravity an tih maiin tui an la a, chu chu khaw chhungah tanky ah an dah a, khawlai hmun eng emaw zatah tui pawh insiamin tuk tin tui a haw thei a, mahni mamawh tawk kan chawi mai thin a, khawlaia mipa tui kawt nawl nawl leh hmeichhe tui vel emaw ṭin chhip chhuan nawl nawl tawk an awm ziah a ni. Dildung tuikhur kan thlen chuan mi an lo awm ve nak nak a, Dildung tuikhur hi kan khaw chhim thlang lam deuha awm a ni a, kan khawfil dil lian kan tih mai atanga kawr awm thla ah lungkar atanga tui hna lo chhuak luanna laiah pial tlep an ker khuar a, a tui a tha in a hrisel a, a hit var reng mai a ni. Tui hna a tha bawk a. An insu zo zung zung a, keini pawh chu kan insu ve a, tui a hit em em mai a, kut a na vawng vawng thei a, Hawtsani hmel chu Mandalay kan awm lai ang kha ni lo va, a thu deuh bakah a chau ve bawk a, a thim deuhin ka hria. Chuti chung chuan amah anga hmel tha chu sawi loh, han el phak deuh tur tumah an awm lo bawk a, kan thlen chin chinah chuan an en vawng vawng zel mai a, kei chauh lo pawhin hmel tha an ti a ni. Kan insu zel a, kuta thuamhnaw suk chu master chuan a thiam viau va, awn sani erawh chuan a zir chawp tak meuh bawk a, a thiam meuh lo va, tihsak mai ka tum lahin Ka zir lovin ka thiam thei nang a lo ti hlar bawk si a, midang insu tur an lo thlen belh a. Insuk theihna pial tlep chu a zau loh em avangin innghah deuh a ngai a, min nghak thap hlawm a, khua a lian lo va, kan hawn leh thu leh nula hmel tha tak leh kungfu thiam tak ka hruai hawn thu an hre vek tawh a, thenkhat chu ka hriat sa an ni hlawm a, a tam zawk kei aia naupang ho chu ka hre meuh hlawm lo va, kan insuk zawh hnu chuan kan insuk fai sa chu kan hawn a, ṭina kan dah chu belcha siam sakin awn sani ka chhip chhuan tir a, a zei lo viau nain balancing lam thiam a ni bawk a, thui kan kal hmain zei takin a chhip chhuan zui ve mai bawk a. Chawhnu lamah chuan awn Sani chu mu hahdam turin ka ti a, a lo duh bik hauh lo mai si a, ka lenpui ta zawk a. Master nen kan pathum chuan kan chhuak dawn ta a, Master chuan a bag pakhat chu a hai ruk ruk a, camera a rawn phawrh nawlh mai a, battery pawh a lo pai nual a, roll film pawh a thar hlak pali lai a lo pai a. Kawng laka a phawrh miah lo kha mak ka ti zawk. Camera ah chuan battery thar chu a vuah a, kan inpeih hnu chuan kan chhuak ta a. Kan inchhak tlangah chuan kan chho va, kan khawthla chu a la kual a, awn sani nena kan thlalak pawh a awm nual ang. Ni a nem deuh hnu chuan Lungkhawdur lam kan pan zui ta a, a hla vak lo nain kan kal muang a, kan thlen chuan a tlai ruih tawh a, Awn Sani leh Master chuan Lungkhawdur chu mak an tiin an thlek nasa khawp mai a, thla pawh an la nasa khawp mai, Awn Sani nen pawh an la dun nasa mai a, Master thla pawh ka laksak nual mai. A tuk inrinniah chuan ka pa chuan ka pawisa pek khan vawk lian tha tak mai pahnih a lei a. Khua a lian lo bawk a, ruai a siam a. Kan in chak lawk a, dil te kawn an tih maiah chuan fatu hovin vawksa chu an chhum luih luih a. Master chuan engkim hriat a tum avangin fatu ho kiangah a tel ve a. A rilru chak lutuk chu ka haw zawk. In tawng hi ka hrethiam deuh vek tawh mai. Ka sawi thiam lo thung a ti a. Fatu ho zingah chuan a vir ve zuk zuk a, a thla ka laksak nual mai. Tlai lamah chuan dilte ah chuan ruai kan ṭheh ta luih luih mai a. Vaivut a khu leh luai ṭhin bawk a, Aw Ansani chuan chutianga ruai ṭheh chu a la hre ngai lo bawk a. A ei duh pawh ka rin loh laiin ka nu kiangah chuan a thu sawp sauh sauh a, a bar ve hmiah hmiah mai a, ka nu chuan bekang um leh sawhthing bawl a ken tel chu Awn Sani chuan vawksa ai pawhin a duh zawk a, a ei hlaih hlaih a, chutia Mandalay nula hmel tha in leia thu sawp meuh a, ruaipui a kil ve chu mak an tiin kan khua te chuan an melh ralh ralh reng a, biak an chak viau nain sap tawng leh kawl tawng an thiam ve si lova a buaithlak a ni. Kan khua a khaw chhak lam mi awm sa te erawh chuan an rawn be luam hlawm a, Awn Sani pawh chuan hlim hmel puiin a lo chhang zar zar hlawm a, Master erawh chuan chaw ei ngaihsak hman mang lovin mi thla la kualin a tei kual sek a, keini pawh min laksak nual ang. Inrinni a nih avangin zan lam chu inkhawm zan a ni a, kan biak inah chuan Master leh Awn Sani chu ka inkhawm pui a, Awn Sani chu ka nu chuan a puan a bih tir a, a vawi khat tihna a ni bawk a, a zei lo lutuk chu an pahnih chuan an nui uar uar a, tlar laia thalai ho zingah ka thutpui a, an ni Buddhist sakhaw vuantute chuan makhat tiin Kristian biakina an vawi khat inkhawmna a ni bawk a, a ngaihna an hre lo khawp mai. Inkhawm thusawi a zawh hnu chuan Chairman Kohhran Upa chuan min ko ta thut mai a, kum ruk lai bo ta vang vang chu ka chanchin sawi turin min ti ta mauh mai a, Master leh Awn Sani bulah chuan ka tih tur ka hrilh zauh a. Ka chhuak phei ta a, kan khua ka chhuahsan atanga tanin Falama ka awm dan leh Mandalay lama ka awm dan chu ka sawi thuak thuak a, mahni chauva hawn dan kawng a bo zia leh Mandalay hlat zia chu uar takin ka sawi a, kawng laka zanli lai kan riah thu leh chhawrtui khua a motor kan kalsan thu te pawh ka sawi a, Pathian venna ka dawn avanga ka lawm zia leh Pathian that zia pawh ka sawi ve ngial a. Dik taka sawi chuan Falama kan awm lai kha chuan chawlhniah kan inkhawm ziah a, Mandalay-a kan awm hnu khan Vawili emaw vel chu ka inkhawm ve a, mahse biakin a hla em em mai a, kan inkhawp khat zel a, tun kum hnih emaw chhung hi chuan kan inkhawm ngai ta lo hrim hrim a ni. Tawngtai pawh hi ka tawngtai ngai meuh tawh lo va, sakhaw nei lo ang chauh ka ni tawh a ni ber mai. Hetia kan khua a ka haw leh hnu hian ka nu tawngtaina vanga dam chhuak nia inngaihna ka nei thar leh vel a nih ber hi. A tuk Pathiannia pawh chuan chawhma leh zanah kan inkhawm a, an zai a, an lam kual te chu Awnsani chuan hmuhnawm a ti em em mai a, khuang remin a kut a beng ve tlauh tlauh a. Ka lawm reuh phian a, Master erawh chuan engkim chu chik em em a, a notebook ah chuan thil a chhinchhiah peih em em bawk a, a thlen tawp tawp ah ziah belh tur a hre zel a ni ber mai. Awn Sani lah in kan Mizo tawng chu thiam a tum em em mai a, min zawt reng mai a, thumal thenkhat chu a sawi thiam ve thuai bawk a. A tuk thawh tan nia chuan Awn Sani chuan, I nu leh pa te hnathawh thinna ka hmu ve duh a ni, a tih tlat avangin nikum chul lama kal ka rawt a, nikum lama an chul hi Vaiphei ram khua atanga kilometre hnih vela hlaah a awm a, kham hnuai a ni a, kham chung a ni bawk a, kham leh kham inkar ram rem tak a ni. Ka pa chuan va bai lui hnehin lo a lo nei a, kan kal ta chu Awnsani chuan nuam a ti khawp mai. Thlai chi hrang hrang kan la khawm a, Mai an lawh sa an phurh hawn theih loh te, bal an chawh sa te chu kan phur a, mai an chang chawr buh nena ka nu in a bai chu awn sani chuan tui a ti ngei mai, a ei hlaih hlaih mai a ni. Master erawh chuan thla a la kual leh sek thung a, chhunah chuan va bai luiah awn sani nen kan phei a, kan inbual ta a. Tuia hitin kan intheh ṭe teng tung a, kan hlim khawp mai. Awn Sani chuan a kekawr hnuaiah kekawr bul chhing tei mai a lo ha tel a, bra aiah tleirawl bra kan tih ang chi kha a lo ha at bawk a, ka nuih a za ang reng khawp mai a, kan inbual zawh chuan kan inkuah a. Kan infawp vawng vawng a, zanriah bar lai chuan ka pa hnenah chuan, Ka pa, heta awm reng thei hi kan ni lo va, ka sawi tawh ang khan Awn Sani pa hi Mandalay khawpuia mayor a ni a, a lal ber tihna a ni mai. Sani pa chuan hnathawh tur min pe a, February thla atang hian ka thawk tan dawn a, engtikah nge ka rawn hawn leh thei ang tih ka hre phak lo va, Heta ka nu nen chauha awm tir cheu ai chuan Mandalay lamah ka hnenah awm ula ka duh khawp mai ka ti ta a. Ka pa chuan muang changin, Hei hi kan khua a ni a, ka chhuahsan thei lo vang. Ka fapa piang thanga luphumna hmun a ni a, kei pawhin luphum ve ngei ka duh a ni, a ti chuar chuar a. Master chuan Mizo tawngin a dik khawp mai a lo ti muang chur a. Ka nui hawk a, ka pa chu sawm chhuah chui a ni dawn lo tih ka hre chiang khawp mai. A nih leh ka pa kawl kulh ah bank a awm tho sia, bank account va hawng ve la chutah chuan Mandalay atangin pawisa ka rawn thawn thin dawn che nia ka ti leh a. Ka lo ngaihtuah ang, a ti leh bauh a. Awn Sani chuan ka nu lam a hawi a, Nu a han ti hluai a. Phur fein ka nu chuan, Enge ni Bawihte? a lo ti thuai a. Awn Sani chuan, Chaw a lo ti leh bauh a. Ka nu chuan nui ar ar chungin chaw chu khawrh sak a, Mandalay Mayor fanu in kan ei ang ang a ei ve chu a mak zawk khawp mai. Kan khaw chheh vel kan fan kual chiam ni chuan Awn Sani chuan nuam a ti hle mai a, kan khua Vanchengpui hi chhim thal hawi leh chhim chhak hawia awm kan ni a, kan khua ram pawh hi a tam zawk chuan khaw chhak lam hawiin tuichang lui an tin zawn hlawm a. Ram rem nuam tak a nih avangin khawdai vela han vah kual chu a nuam khawp mai a. Master Bangsamala chuan kung fu thiam a nih theihnghilh thakin thla a la kual reng mai bawk a. Chutih laiin zing tin kan kawtah chuan kan pathumin Taekwondo practice chu kan thulh ngai lo thung a. Kan tih dan zirin naupang ho an lo inla phek kual ve nasa thin. Kan khuaah chuan kar khat zet kan cham ta a, ka nu leh pa chuan hnathawh an phal lo va, hna awl lai a lo ni kher bawk nen kan awl thawng khawp mai a. Zan khat chu Master chuan, Rotung, i nu leh pa te hian in ram khawpui Aizawl hi an hmu tawh em? Han zawt teh a tih chuan ka pa chu ka zawt zui zat a. Ka nu nen chuan vawi khat mah Aizawl an lo la hmu ngai lo a lo ni. Master nen chuan kan sawi dun hnuah anmahnin an hreh loh chuan Aizawl lama zinpui ka duh thu ka hrilh ta a. Ka nu leh pa te chuan an lo chak viau mai a, motor ah kan leng dawn tho bawk a, a tuk tuk leh lama chhuahpui kan tum ta a. An zin hlanin an ran vulh te chu Pu Thianga ten an lo enkawl sak dawn a ni. Kan nitiam a lo thlen chuan ni chhuah rualin tukthuan kan bar a, thuamhnaw tlem te kengin chhawrtui lam panin kan chhuak zui ta a, ka pa chu a la kal bai salh saih a, ka nu pawh tiang hawlin a kal thei phian a, chawhma chanve pelh dar sawm velah chhawrtui khua chu kan thleng a, kan motor dah pawh a lo la him tha viau e. Master chuan a han check kual zung zung a, petrol thun belhin kan inpeih hnu chuan kan tlan chhuak zui ta a. Ka nu chuan motor a han chuang mai chu mak a ti hle mai a, a seat hma a thuin ram leh tlang te chu a kawk kual zut zut reng a, kei chu a hnungah a laiah thuin ka pa leh Awn Sani chuan. min kar che a, ka nu hlim hmel chu a hmuhnawm khawp mai. Ka pa erawh chu a thu tang tung thung a, kawl kulh kan thlen hma daih chuan ka nu chuan motor a rui ta a, a luak ta barh barh mai a, a khat tawkin Rova kan thleng dawn tawh em? a ti deuh sep mai a ni. Kawl kulh atang chuan kawng a lo zau hret a, a lo mam deuh ta bawk a, kan tlan chak sawt a, Master chuan motor khalh a thiam khawp mai, ka nu chu a muhil zui ta daih a, ka lawm viau zawk. Ka pa erawh chu ngaihngam takin a thu thei tawh thung a, a khat tawkin zun zungin kan ding zauh zauh a, tlai khawthim rualin Aizawl kan thleng ta a, thlenna tur hresa kan ni lova, tlan pahin hotel kan zawng chawp a, hotel pakhatah chuan kan innghat ta a, hotel neitute hnenah chuan kan vai hian room khat a thlen vek mai kan duh a, room lian ber kha min pe mai teh u kan tih angin room lian tak pakhat min pe tawp a, ka nu chu chau bawk a, a muhil nghar bawrh bawrh a. Ka pa erawh chu bathlarah thuin Aizawl khawpui chu a thlir vauh vauh a, meizial a zuk hu laih laih a. Keini chu kan inbual zo va, ka pa chu inbual ve tura kan han tih chuan a duh ta der lo mai a. Motor-ah kan chuang mai mai a, ka bal awm lo emai, a vawh vawh nen chuan a lo ti bak hlar mai a. A thusawi chu kawl tawngin ka han sawi chhawng a, Awnsani chu nui ar ar a, a tho thar a, bual inah chuan lutin bucket ah tui a dah a, sahbawn nen ka pa awmna lam chu pan phei a, kawl tawnga tawng nawk nawk chungin a ke chu a sil sak nawk nawk a, ka pa pawh chuan nui vur vur chungin a lo dawh ve mai bawk a, ka nu chuan chaw a ei peih kan rin loh avangin kan kai tho duh ta lova, chaw kan ei san hnuah pawh chuan Ka nu chu a la tho peih lo va, a ei tur chhang lei tur zawngin pawn lamah ka chhuak a, dawr pakhat kawta chhang an zawrh chu ka lei sak a, ka lut leh ta a, ka nu chu a insil hnuah chaw a ei peih lo tak tak a, chhang thawp chu theitui nen kan ei tir a, a puar ve tho vang chu maw. Kan thlenna hotel chu tlang panga awm a ni bawk a, Bathlar atang chuan zan lama Aizawl khawpui eng uar mai chu mawi ti em emin kan thlir vawng vawng hlawm a, Master chuan Rotung in khawpui chuan ka pianna ram Kachin state lama Putau khua min hriat chhuah tir e ka ti, ka lung a leng hle mai a ti vang vang a, Awnsani pawh chuan khawpui hi hetiang tak hian a mawi ang tih Ka lo hre lo reng reng. Rotung kan hawn leh hunah Mandalay Tower atangin zanah khawpui chhung thlir ang u aw a ti ve malh malh bawk a. Chutia pawn khawvuata awm reng chu tha kan tih loh avangin kan lut a, kan mu zui ta thuai a. Ka nu leh ka pa chu khum khatah an mu mai a, kei leh Master chu chhuatah muin Awnsani chu thutthlengah a mu thung a. Ka nu leh ka pa chuan current eng satliah pawh ni lo, kan khaw lama awm ve lo, bulb chi hrang hranga eng chu an lawmin nuam an ti em em mai a, mutna chang pawh an hre mai lo va, ka nu chuan kan khaw current nen a va in ang lo ve le, a va nuam ve mawle tiin tukverh atang te chuan Aizawl khawpui chu a thlir leh vauh vauh thin a. Zan dar sawm pelh hnuah chuan an mu ve thei hram a. Ka tukah chuan Aizawl khawpui chu kan fang kual ta chiam mai a, ka nu leh pa te nuam ti hmel chu hmuh a nuam khawp mai. Master Bangsam leh Awnsani pawh chuan nuam an tiin an ri chel chul mai a, Awnsani chuan ka nu chu Kawm ngeih tumin ka nu a han ti ve hluai tak nain a Mizo tawng thiam a tlem lutuk chu kawl tawngin a chhunzawm nawk nawk a, kan nui leh nge nge thin. Nilengin kan tlan kual a, Aizawl khawpui chhung hmun pawimawh hrang hrang kan fang kual a, kan thlenna hotel kan luh leh meuh chuan khua a thim ruai tawh a ni. A tukah chuan kan bazar zui leh ta a, Awnsani chuan Rotung in khawpuiah hian thil a va han to em em ve maw? Mandalay-a kan lei thin ai khan engkim a to vek mai. Chiat zaman kha hetah chuan chiat za thum vel a ni zel mai. a ti nang nang. Master erawh chuan Awnsan Mandalay atanga helai an phurh thlen chuan phurh manah cheng tam tak an seng ang a, an zuar tlawm thei bik lo aniang a lo ti a. Awnsani chuan a ni awm teh tak e a lo ti ve var a bawk a. Ka nu leh pa te duhzawng ang ang chu kan leisak zel a, chhawrtui khua atanga ke a kal leh tur kan nih avangin thil rit sak kan lei duh lo thung a ni. Mi reng reng chuan Awnsani chu hmuhnawm an ti vek ni maiin ka hria, kan thlen chin apiangah mi mit latu a ni zel mai a ni. Chhunzawm leh zel tur.